Muantei chu a in tlangram in atang chuan a ui duh tak a duat em em te nen chuan an rawn chhuk thla a, a se pachal a kelpui ngei mai chu a in ata a run ata an rawn chhuah a ramhnuai lamah lei tha zawngin an kal dawn a ni. A kel pachal ah se pachal hi tih sak teh ang chu chhuah tawp mah sela a rawn kal ve nghal mai bawk a hei Mizo te chuan ui leh kel hlum pawlh ang mai tih tawngkam te pawh kan nei a a chhan chu ui leh kel te hi an inhalh em em thin a an awm dun hleithei lo thin a ni. Amaherawhchu Muantei erawh hian chuanin a ui leh a kel pa kel pachal ngei mai pawh hi in ngei takin lungawi tak lungrual takin tiang hian a hruai tlang thei mai zel bawk a. A ui te lah chu an tha em em mai a pian te an pian te pawh a nghet tha hle bawk a ni. Chutichuan Muantei chuanin a ui leh a kel pa te chu. Tlang lam fan chuan a hruai chho ta zel a. A inchhak tuikhuahna chhak lawk tlangah chuan a chhohpui a tah chuan hnim chu a han zawng dawn a ni. A uite lah chuan an pi ber chu an ngaina em em a, a bulah hian an kal hle hle a, a zah turah te hian ah hetiang dal khawpin an kal a chutih lai chuan an se pachal ti tiang pawh a hnunga rawn kal ve thuak thuak a, Muantei hi ran vulh lamah hian a tui em em a. Varak te pawh hi a nei nual a ni. An awmna hmun te hi a view a nuam ve em em a, khawchhia te pawh a nuam thin a. Tin an awmna tlang atang hian hmun zau tak tak te pawh a lang thei a ni. Chuan a kelpa te a uipa te nen chuan tlang ramah chuan an han chho leh a. Tichuan tlang lam pan chuan an kal chho zel a, a kel pa pawh chu a thlunna hrui pawh chu phelh bik lo khan a hrui sei tak pu duah duah chung khan a rawn zui ve thei bawk a. Tin a ui te pawh chuan an pi bulah kal chu inchhum a tih mai turin an pi chu an hnaih tel tel a, an pi chuan helamah helamah tiin an ko vel a, tah chuan an pi kalna lamah chuan an rawn kal chho leh tham tham thin a. Chutah le tlang zawl hmun nuam deuh mai chu an han thleng a. An duh ang tak kha hnim a lo la tam loh vang chuan an han kal chho leh hret a, a ai sangah chuan hmun nuam tak mai chu an han thleng chho a, chutah chuan an hawi vang vang a, Mizo tena tlang sam kan tih mai kawng chu a lo awm teuh va, chung ho chu Muantei chuan an sat nghal zung zung a, a ui te a kel te lah chuan kalbosan hlau ni awm takin a bulah a hnim sam a tlang sam lak a dahna tur pawh chu an lo enge dah hleih theih loh khawp chuan an lo hnaih che chei bawk a. Muantei chuanin tlang sam Kunga chu an chhawk zung zung a, an la khawm zung zung a. Hei tlangsam hi Mizo te hian pen damdawiah te kan hmang thin a. Muantei chuanin a bul vela tlangsam hnah te chu An sat khawm zung zung a chutih lai chuan a kelpa pawh chuanin a lo peh pui mial mial bawk a. An uite lah chu a sirah chuanin an lo bawk reng bawk a. Muantei chu hmanhmawh rilru hle mai. A chhan pawh fum a rawn zing a, ruah sur mai thei dinhmunah a ding a ni tih a hre ve reng a. Chuvang chuan ruah sur hma ngeia insah zawh hman hram chu timin tlangsam hnah vel chu an sat khawm zung zung a. Ruah sur chuan a uite leh amah tan ngei pawh a hrehawm dawn a tiin a kalkawngah an buai ang tih te pawh a hlau deuh bawk a ni. A kelpa lah chuanin a pi Muanteina tlangsam hnah a sahna bul hletah chuan a lo ei ve mial mial mai bawk a. Chuan Muantei chuan tlangsam hnah a duh khawp a sah hnu chuan a tawn khawmna tur nizan lama uluk taka vai ka hrual ngei mai a siam hmang chuan an phur tur chu an tawn khawm dawn a. Chutih lai chuan a ui pa Buanga chu hnawk tak mai hian a lo awm a, amaherawhchu nuna zaidam tih takah leh ran ngaina a ni kan tih tawh khaw muante hi ran te hi duat em em a, a hauh pawh hi a hau phal ngai lo va, an hming pawh hian a ko phal meuh lo thin a ni chutiang khawp chuan ran hi ngaina em em a, a duat em em bawk a. Tah chuan a tlangsam hnah lak te chu ama put tur leh a ui te a kelpa te phurh theih turin an siam kual vel a, an tawn khawm vel mek a. Muantei hian a uite a ram te hrim hrim hi a duat chu thu dang ni sela an tih theih tawk han tih tir ve mai dan te hi a thiam em em bawk a ni. Nghet tak chuan a thil tawhna chu a tawn a. Chutia an phur tur vel a tawn hlawh tawh hnu chuan a la bang zawnga chu an thlep tawi a. A em chhungah chuan a khung ta nghauh nghauh mai a. Chutih lai chuan a kel pachal lah chuanin a pawn lampang ami ei ta nge ti chuang lo chuan a pi Muanteina em chhunga dah kher chu an ei sak leh thin a. Pi Muantei pawh chuan i ti thlung e, i ti thlung e tih bakin a hau duh chuang miah lo va. Chang leh i duh tawk khan ei la te an ti thul a. Tiang chuan a em a, a beng chung reng mai chuan hmun dangah saw lai sawn an la tam alawm mawle, silai mi saw lo va pet rawh pawh ti chuang lo chuan Muantei chuan a kel pah chu a em chhung a mi ngei mai chu a lo eitir ve zel bawk a. Chuanin a em a mi ah a duh tawk an rem hnu chuan a uipa an ko va, mi pawh hrang takin lo kal nghal a, a phur tur te chu an hlan chak a, a hnung lama a liam mai loh na tur atan an nghawngah te chuan an veh sak leh te te a, hei hi Hetianga tih loh chuan an hnung lamah hian tla liam mai thei dinhmunah ding ve tho bawk a. Pakhat a tih hnu chuan a ui pakhat zawk chu an ko leh a, mi pawh chu rang takin a rawn kal nghal a. A ui a phurh tir te lah chu eh phurh rih tir em em mai leh nghal a, chuan a ui sawi tak ang khan a ui nghawngah a hnung lama liam lo turin Muantei chuan an tawn khawm leh zung zung a. Uipa lah chuan a hrit a ti deuh nge ni lo bawk a, chuti chung pawh chu Muantei chuan tawn a thulh chuang lo va, a tawp berah chuan an ui la naupang ber mai chu an siam sak ve leh bawk a. Chutah a tel lian tha deuh mai la awm a chu inkhai kang a, a kel pa a duat em em mai ke kawi a ki pawh kual vun tawh mai leh khabe hmun sei vek mai chu. An thawh tir ve leh nghal a. A kel pah pawh chuan rit a ti deuh nge ni, an paipui ang nawk nawk a. Muantei chuan khaih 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 i lum thlang i lum thlang kal chho ah lek lamah khan tiin an nem chho a. Ani pawh chuan a pu ta nghal a, a put zawh chuan kawng lampang panin In lama haw turin an ko nghal a, kelpa pawh chu inherh futin rang lutukin an kal a. Mak em em mai chu a ran te hian an rawn zui lo vang a, an tangkhang mai mai ang tih pawh hi Muantei hian a hlau nem lo va, a chhan pawh a lo tih than tawh a nih avangin a kelpa te uipa te chuan rang takin an pi awn hriatin an rawn chhuk thla nghal zung zung zel a, chutiang chuanin an kal zung zung zel ve tawh a ni. Sawi tak ang khan ui leh kel te hi an inmil lo pawh a ti thin mai la, Muantei hian chuanin inngeih takin a siam thei tlat zel a ni. An haw thla a, kawng chhuk thla an kal than theih lai chuanin an ui pakhat zawka chu petek palh ta hlauh mai a, an kel paina a rawn leh ka vang khan kawng thlang an tla thla a, chutih lai chuan Muantei pawh chu a ui pahin a ke pen rawn ti buaiin an tawlh thlu ve ang lawp lawp a, chuan a ui kawng thlanga tla te pahnih pawh chu dang takin an rawn zawng chhuak chho ve leh mai bawk a, tiin a kal thui san hmain an rawn chhuak thei ve leh mai bawk a ni. Mantei ten tui khuah an thlen dawn hnam hnaiah hian an uipa pakhat hi fing tha tak deuh mai hi a awm a hei short cut a siam thiam em em bawk a ni. Chutiang chuan tui khuah lam pan chuan an rawn tlan thla ve lo hlung bawk a. Hnung deuhah pakhat rawn kal a chu an rawn kalsan ang lawp lawp a. An ui a ui leh a kel pa te pawh chuanin phur tak mai hian rawn tlan thlak pui chauh chauh a, Muantei pawh chuan chanpui chi an ni tawh lo, an thawr hi hrit lutuk tih ni awm takin hmanhmawh takin a kal phei pui a kal thlak pui ta dawr dawr a, an in te an thleng a, chutiang chuan kawt kai an chuang chhuak ta der mai a, Muantei pawh chu thaw huai a, a nui te pawh hian nghah hlan an nghak zilh in an kelpa pawh hian nghah hlan a nghak zilh tawh diang, a tho te chu an dinpui leh vang vang a, chutih lai chuanin a phur pawh chu ti liam tep mai bawk si a. Lei tha siamna tur. Dil tlang rama a siam chawp ngei mai chu an thleng chho an thleng thla ta a ni. Tah chuan Muantei chu a innghat dat mai a, a phur te an nghahsawlh hnu chuan ehh a kel pa a thil phurh rit tak mai ina a lo uai fual hnuap tawh chu ih an lak thlak sak dawn a, kel pa pawh chuan a thla to vatin an kalsan a, Muantei chuan nui chung hian la kal suh la kal suh a ti a, a uite lah chu ha tih hriat tak mai hian a bulah hian an lo bawk zui thap a, an pi Muantei ina an phur te han hlan thlak sak thawi thuai theihna turin an awm a. Muantei chuan an phur te chu an phelh sak zung zung a. Dog show te kan nei thin a, heng laiah ah chumi khami chu kan han te kan han tih tir a, an in show na tur te kan han tih tir a, a lo awm a that viau rualin Muantea erawh hian chuanin a ui te hi show neih kual pui mai mai a, ih engtin tin maw han zawn kual tir vel leh hring awm taka han ih chho hi tum lem lo va, ran ngaihna tak a ni bawk avangin a ui te chu duat takin an chul leh viau viau va. An thawh theih ang chhun han thawh tir ve te hi tha hi ti tlat zel a, chuvang chuan Muantei hianin hah hle mah ula hetianga min lo chhawk ve hian ka tan pawn a hahdam thlak em em a ni. In fel lutuk a tiin a uite chu a be mawlh mawlh reng zel a. Chutah chuan sah chhan tur thing te an lahin an phur te chu mal mal chuanin a tawnna an phelh nghal zung zung a. Muantei chuan chutianga phelh zawh pial chu a sah chhun lamah chuan dah chhovin an sat chip ang deuh nial nual a. Sawm taka tham si lo hian a tlangsam lak a chu an chan leh dawn a ni. Muantei chuanin an phur ho an sam sah nawi zawh chuan a em chhunga mi ngei pawh chu an bun a, chutih rual chuan ah puar thil nei lo niang a tih mai turin a kel pah lah chuanin a sah nawi sa lo eipui ve chen mai bawk a. Muantei chuanin an chan deuh sawk sawk a, sawm tak tak pawh chuanin a chan lem chuang hlei lo va, an sak sawm deuh sawk sawk mai a ni a. An chan zawh meuh chuanin khua te pawh chu lo tlai deuh hruh tawh hian an hria a, Muantei pawh chuan hmanhmawh hrilh takin a em chhungah chuan a thil chan sa te chu an dah leh a. Chutih lai chuanin a ui leh a se pachal a kel pa ngei mai chu an lo kal hla duh chuang lo va. Muantei chuan tlangsam hnah leh a kuang a chan nawi chu tuikhuah chuan a zut theh thla ta a. Tihian tuikhuah nu takah chuan tlang rama tuikhuah hlawhchhuak avanga lo thleng ah chuan lei tha atan theih dah ta hluah hluah mai a ni. Hemi tlangsam hnah hi an tawih anga chumi tawih chu lei tha ah duhthusam a lo ni ve leh zel a. Mamawh tawn tiang deuh khan heng hi hmun tawih te hi thlai hian an ngeih em em bik a tunlaia ah lei tha siam chawp fertilizer siam chawp chi hrang hrang kan hmang nasa a heng te hi eh a tha lem lo a ni chuan chu Mahnina kan siam theih reng heng lai kan huan hnim ang chi te eh kan thla ah kan lo lampang hnim ang chi te hetianga han chiah tawih a han dah tawih a han phum tawih emaw a lei tha kan siam chawp hi a thianghlim em em a eh chutiang ni lova eh chemical tel eh lei tha kan siam a kan hman thin hian. Taksa tan, mihring taksa tan hian a lo pawi em em a ni tih te pawh hi eh kan hriat ngaiin kan hria a. Chuvang chuan Muantei pawh hianin tiang hi hmang lovin ama kut tawih ngeiin lei tha hetiang hian an siam a, ram te nen an han phur khawm a, an han tlang ram eh laih kuar a tui chingah chuan an theh darh vel a, kha kha a lo tawih a eh tlangsam. Hnah te kha. Mizoram phei chuan hei tlang sam hi kan ngah em em a, he khaw tinah feng tinah hian a awm emaw tih mai tur a ni a. Tin lo neitute pawna hei kan buaipui nasat em em pakhat a ni a tlang sam kung a hi. Chuvang chuanin lei tha hi keimahni ngei hian kan siam thei ni tih kan hriat a pawimawh a ni. He kan video hi min lo en sak a, min lo thlir sak a. Min lo like comment sak theih lovin sawm a che u.